Kumsom pakomi Maple Batale hi Mumbai India piang ni in apiana tanga reilotea an chungwa chu Surrey British Columbia an pema a thian ti chon mi ngei nat om tak le mi tumro tak ani thote ba ka mi fing tak ani tho an soi an skula te po ati thaber pol ni je in doctor ni chu atumber ani a hei mai ba ka mi them tak ni in Simon Fraser University a Health Science azerla hian modeling le acting lampo ati tel zeu zawa kumsang ni soma movie pakhat Diary of Eum Piketa Khan changve in The Sacred Circle CW chanela anti chhuathin episode pakhata po achangve le nge a tin modeling agency a telin Central City Model Search finalist ani tum phase 1 nuamati in alom hle a omna modeling agency a an ho tu ber phase 1 Maple chu mi fing tak ni in atong a fe in achang boka tin chongkam athiam ba ka mingei na tom ber te jinga mi ani ati hial mai chutia achung te bula a chen pa chuan Simon Fraser University a Health Science Zirin a graduate no chuan medical school kal le adu tho te po soya chuti rwalin lemchan lam chu nuamati ba ka atui ema wangin medical field chu kumkhwa a athona tur anga angai to ngal ngam chon lo thote a thian te shil nge heti la hian no pangte ma ani se aboy em a chuti chung chuan amma a ti tur chan bo tharon kal zong zong de chu mai tum haulawa pomin atok te a ti dan po thiam hle a heng hun lai ve khian geri tia mi nan ko mai gajinder daliwala nen kumni chung te me mai injui ve to in heng kumni chung hian in chen zeu an nei jing hle thunga kumsang ni som pakhat khan atopa mi pali chuan abelpa gerian alo kopreng ani ti asha chho wangin anin chen hlen tange a amai ro chu he anin chen a hi me pali hian alana hle a ma se a hna le zerna chon arilo chu ala peng thwai thung September ni somni pasari kumsang ni som pakhat laia chuan an ina tanga chuakin a thian pakhat nen study session an neya hemi hnu hian an thian dang tunen in mukhom turin campus library lam an pan le a heta hian jing ani thlenga zirin an du tok nuwa Maple chuan a thian le chu a thla fel le te a chumi hnu chuan chhong thumna a parking lota a kar da lampan chuan akalta ani jingdar khat apel or ti a parking lot pi a in pakhata mi chuan thom ring tak voice lai shea in atuk ber lam chu panin adak chhuak wata awada chwala hian do charger car war chaktaka tlan chha chu a hmuboka chuti lai chuan Maple chu a car bula thisenin bolvekin kholaya chuan alo thal reng mai asiali a hmu apiang te chuan kholai chu ronpan khom halin rang takin 911 an khol ngal wata heta hian a hliam omdan vel an en chuan Maple chu voinga ka ni in voi thum chu apuma ani a chu mai ba ka aluwa te vi na le zaina hnu ma omnal bokin abula chuan chauka chemte alo omboka heti la hian Maple chu ala thobe tok ni in an soi ti chuan silai ka ri awanga voi engemaw za phone call lo dong to police te po military lo te alo thleng thwain Maple chu phur chwa tura adin hmun a thatok nan darkar tam tak chung to swal a to na hmuna an boy pui hnuwa damdo in hnai ber pan pui ngal ani a ma se a hliam te chu anat ema wang chuan reipo dam lavin damdo in thlen pui ani hnu rei lo te a vanwai thak takin aboral zuita ani maktak main Maple sui sakle silaya ka ani na lai hmun hi awalaw ema jingdar khatvela te phe chuan mi veiwak lo omnolin SFU zirlai ti po anna tam hle a ma se chutianga lun le mi anla om tam chung chuan chhong thumna parking lota Maple chunga thil thleng chu mita hmuto tu ma nom lo thung he thil thleng awang hian SFU campus pumpui chu hlona in tom ngalin Maple tha ani hnu lok hian police somnga lai mai chu campus a an duty zui ba ka karlak chho ngal theitur chu anin chopreng boka chuti mek lain Maple chu tumreng wanga sui saknge ani anga wandoya tangin tu emo so salna atong fopal shim ti chu shia theilani lo ma se abula apars thalrang en chuan engma rok awmlo awangin ruk na lam thil ani lo ti chu anring theita phot mai hei mai ba ka ruk na lam ba ka helpol thil ti ani anrin lo tho chu police chuan an soya ma se engma chiang takin an soi thelo thung
chuti lai ero in campus a zirlai no pangle an hotu te chuan an university shim bitum na lam thil a ko lo awangin hlau thong le in veng ro reng renga an om angai lo thu an lo sei ve meka tu che in nge mei poli chu heti taka ronga thatang le engwanga nula do omle mel thatak poi soi lo chunga hetianga chete mai nge ani ang thural pui anei nge mi pakhat thil ti ti chu zona apiang na sa hlea hengti awang hian university no pangte po chuan engkim ti khom le a hu howa an ti ho vek thin tho soin tuma chu mania kalsangam an om to lo tho an soibuka hei mai ba ka an university spokesperson po in mi tuiting pom chungin he thil thleng awanga no pang counseling mamu apiang tan counseling class nei thei ani reng tho a soi nge nge amai ro chu police chuan uluk taka chuizuin an thei top chhuama se thu thar engma mu an la nei lo thunga hei wang hian tu emo chuan mei pali thi dan chungchanga shiat engemaw tak le rin hlel engemaw tak nei chu an la om ngei ringin engemaw tal sei chuak tur chuan anginin an ngen on maya tin an venga te chuan mei pali tor puina hunte man ani a chuta chuan Roslyn Batalia mei pali unaw no chuan a unaw no mei pali chunga thil thleng chu a thin rem thlak hle thu soin akar thlennan pen khatvel che angai to tia hetiang thil rap thlak a chunga a thleng hi rin thiam harsa ati hle thu asoya hei mai ba ka tu unaw nu emo tu fanu ma in hetiang thil rap thlak an chunga thlen hi anin be sei lawa shiat engemaw tak nei an omani phei chuan report tor le hetiang din hmuna ngoi reng chu thil dik ani lo thu te soin mi puite chu angin lom bok ani heti la hian mei pali chung te chuan an fanu ti na du na ril ruputur om ang mi chu mi pakhat che an rin tho an soya chu an rin hel chu to dang ni lovin abial pahlui kum som ni mi geri chu ani a ma se a thatani karing hanti em tur chuan thu cheng fak an nei lo awangin enga ma chuan an mo po cheng fak ngam lo thung high school an kalai atanga in ngai zong to ni in anin kara chuan boina ne omin in chen fo ma se atop tak nana anin chen nu chuan geri mi zia chu nasa takin ain thak danglam chawa mei pali chung te chuan anin chen nu chuan gerian mei pali chu azui ruk na sathin thole ati boy fo thin thu chu police te shilin august thalai hola tanga september thla chung ringot khan geria chuan mei pali chu voi sang ni chuang lai a khol thole text message phe chu atam jok tho an soi nge a hei mai ba ka zan khat phe chu mei pali club kal chu voice athum chuang lai a text tho tele mei pali thian pakhat chu chil chak khumin mi pakhat coffee a in pui wang rengot in a hnek boka geria hian mei pali chuan engi atia tungi akom tu bula ngi awm ti shereng tur chuan a thian de chu mei pali azui ruk tir theina sa le a chumi tuma anin ti boy phei chuan mei pali enrol tum chu chhuata gerian anam thlo thoi maya heta hian mei pali chuan police call ngal vatin geria chu mei pali nei to lo tura thupek ani ba ka assault case in answers nge heng thu zong te ba ka hian geria nek lo twar to mei pali thian chu tha ani zan po khan library a geria chu omve a geria chu rin helber ni ma se amangi ni ti ti chang tur evidence engma omlo awangin har sa le thong ani heti la hian mei pali thina chungchanga chuan evidence poimo tak pakhat chu nei ve in chu an campus then oma cheng pakhatin tukvera changa ada chwa tuma akar war mu kha ani taber ome heta hian a number plate em chu hre theilo ma se atlana lamkong asia chen ema wangin camera lam check an tumta a vane thak takin he university hian security camera za chuang lai mai lo kamin a quality po alo thalo maya tin tep then khate chu ti chwani in chumi te pa lo lang zong te chu thil dang ti lai po ni se engi motal soi chuak tura ti vek ni in library a mi pali le khazir lai le lim taka anui lai vel te po chu mu ani a ma se ama en thatu emo zuiru tu om camera chuan engma alang lo thong ti chuan zingdar khadrik ma dewa mei pali le a thian te chu ho turin an chuaklom ti chu te pachanga hmuni in chong thom te chu engma sha thelo ma se engkim chu ala fel vek ti alang shi a chuta chuan mei pali po in a thian te chu do wang renga kalpui ani hmel via mai heite pa langzong te hi police chuan in report turati in anni po hi anin report thlap boka
chumi hnuwa rin hal zinga tangin paibo ani vele ta a khatia mei pali ka ani ma minute rei lo te khan a thian ti nen chuan in chen sangin a car lam apan te chu camera alang boka amai ro chu parking lot lo na lama camera chu kamnima se camera a timer set ni in chumi a thlen hun chuan camera chu avir kwal ta thina vandoi thlak takin mei pali parking lot lama alu che khan camera chu in her kwalin engma chu mu thei ani talo heti rwal hian he parking lot a hian mei pali tha ani hnuwa karwar tlan chiangi mai kha zandariat vela ain khallut mu ani thonga tin akar apark ma in voitam tak rei tak chung chu tlan kwalin mei pali le achano library lampana an kal nu hian ain park ta chi a heta chang hian karwar khaltu chu atua po chuni se he pa hian himizan hian mei pali chu library akal don ti ashe changin mei pali che vele thil ti de chu a inin a chui rengani ti asha chen theile a hei wang tak hian ti pal thil thoa in tonga poi khoina nilavin he thil thleng hi uluk tak le film khur taka ro man ti achang reng mai ti chuan mei pali thi atanga kum khat nuwa a thi cham alo thlen chuan mi za chawng lai kal khomin suna le share jeng na hunte an hmanga chumi hmuna kal khom te po chuan chu khei chung chang chu mi in an la soyanga chuti huna chuan ahma a kan la shet ngai lo thu thar mei pali thi na chung chang chui zui na tur aron chwa ngei kan be sei ti in an soya hei mai ba ka mei pali chung te po in an fanu an angel chu an thei ngil ngai lo thu le an fanu le an unaw no chu aron let le to ngai don lo ti shrang chunga tol thatu zalen taka pon lama ala om chu an tan le mei pali tan po adik lavin affair lo thu an soibok ani kumsang ni som pani lo thlengin police te po chuan mei pali case chu oluk takin an la chui zela amai ro chu oluk le ma se evidence thatuk tak om lo awang chuan toma man chu an la nei lo thung chu terwal chuan mei pali thi nia karwar an mu model ang nei emo ho tu emo te chu amalte te a chuin an be de sal he a wane thak takin kum top lam aron thlen meu chuan engemo chu shiat an nei ta hlau mai heta hian ming pakhat gorsimar bedi geri thian nai takle mei palite university a zirlai ni bok chu aron langta a bedi hian dot charger karwar chu kumsang ni som pakha september ni somni panga khan ho in annu rei lote ni somni pariata chuan ada let li a kara ho don chuma awalam chumpo hian geria chuan zui ve nge in mei pali ka ani hnu dar kar khat chung hian motor silna kar chu ada le ti shiat ani boka chumi hnu awani thlak takin police chuan gursimara kar ho chu zong mu thein siltir ni to ma se mei pali ka na silai zen tuam tu akorang che che chu an mu hlau mai ti chuan december ni khat kum sang ni som pahnia thu nei tu te chuan mei pali twal thina chuan mi pakhat mai ni lo mi pahni man an nei thu an pang chuak thei ta nge a mei pali pa chuan afanu thatu in a phu tok shemna a mu ma chu thomhna dum chi a hak tor tho tiamin chu a thu tiam chu anu puile mei pali unaw nu po chuan thomhna dum hlir ha in an lo zom ve boka tin mei pali thin a in nam hnoite man an ni chuan a unaw nu chuan chu ni chu an ta na ni ol som tak ani lo thole an tan chu ni chu a khak rwala a thlum em thu soin an fanu le unaw nu chu lo let le thei to lo ma se poi khoi tu te man anita chu an nom hle thu asoya te chuan geri tia shiat mai gajindar daliwala chu first degree murder a thiam no chantir ni in gorsimar bedi po twal thana alo pui wangin second degree murder a thiam no chantir anita ani anin puana atanga alandana gorsimar hian mei pali tha ani mani khan ni engmo za chung chu zuiru in gerian mei pali atha po hian athan hmuna tang chuan alo tlan chat pui boka chu mei ba ka an poi khoina kar chu evidence ti chetora kar silna a ada ba ka geria chu man le chui bing bik ani lo nan alibi lo pek sakin mei pali ka na silai ero mu chho ani talo geria chanchin an chui le na geria hian mei pali ne na anin chen nu khan mei palin malam apan zelte anuna atil ve talo le lotlin na chawin a hmuak ani ti a hmu chuan arilu chu kal swalin anei theilo ani ro chuan tuman anei tur ani lo ti rilu chu aputa ni in alang tabira hetianga thik thu chhiale swal ani awang hian
mei pali po in Gary chu akal san lok theilo ni in anu chuan angaya hei mei ba ka anin chen khan mei pali nun chu a hlimin azalen hle tho asoya khatia mei pali thato chui chho ani vele khan a thiano kiranin aron shilwata chumi hnu chuan Gary anu chu a thiat ani awanga wakholin i ui khan ka fanu athat ani tia awabiak tho asoi nge chu mai ba ka an fa paten an bial nu an chan nia in sha chuan khongai takin puira o tia misang sang atek skwal tho te po chap chungin asoi bok ani ti chuan Gajinder le Gursima te chu kota trial an ni a ma se an thiam no na chu an pum du bik mi alo mai eng emo awanga an trial chu ti khomwan zel ani awang chuan an trial chuan kumli le achan velai a o thonga heta hian mei palipa chuan an tan chuan nga reng chu thil shom tak ni in kumli le achan ve chu a reima ma thole ni tina enge thlengang engtin nge rawan relang ti reng ngai to a an hun an man thin tho asoi chwa khela amai ro chu kumsa ni som parok aron ni chuan Gajinder le Gursima trial chu tan chat anita a ma se Gajinder diwal Gary tia ko chu kumsom ni parok lo ni to in apli chu second degree murder thak sak ani a heta hian a thiam lo na chu pomin chhualei lok theina dan chu hnol sak ani thung ti chuan kumsom ni pakhat chung lung in tang tura ti anita a tin he kheisa anja chian kumsom atanga kumsom ni panga inkar tan tir turin athlang theya ma se prosecutor te chuan he shemna hi mi pakhat tha thu boy bi ka chuan shemna sang ber le na ber ani thu an soi heti mekla hian Gursimar bedio chu second degree murder a chuan thiam chantir ani ta thung ma se tol thana a injolna ane na Gajinder a pui wang ero chuan thiam no changin thlasom ni pahni chunglung in tang tora achung thu rel sak ani ve tabok ani trial ti zo ani no chuan mei pali u chuan antana hunrei tak ani thote chu hun chunga an torna a chom dol tu an khotlang mi puite an thian le chung ta chunga lom thu soin tuna chuan mei pali chu a chol ha dam ve thei to nge yang ti in asoi tin hunrei tak chung an lo nga to chu an ngak chuak ta a anril ro po a ha dam so thu soin mei pali po in wana tanga ron thlir thla in ama thatu in athil sol ti ra aseng chu amu anga alom ve nge yang ti in asoi bok ama iro chu Gursima ra chu atan tur hun chung atan zo ma tharuk la om tia chuan chu ani le tlat mai hemi chung chang thua hian mei pali u po ron tong chuak ve le in tol thatu le kha thi na chung chang sia in omem tia kan zon loi loi po a ngoi tlat ani thole trial nei ani laya achung thu rel ani lai te khan kan chung kwa le ko chunga om ve te chu he tol thana tang hian ka fi hli me ti ni om taka elsen ne musit taka anu ivel thote soin hetia atan hun tura ruat po tang zawlawa chho ani hi kan chung ko tan chuan maya in ben suk ang ani ati nge ya chuan kumsa ni som pasari khan mei pali chungchang documentary chu ti chhuani in chuta chuan festival lian tak taka award alanwala chuta documentary director chuan he documentary hi mei pali share jengnan le mei chia tilaka hleilin na na satak le event him an ngai zia tilang tu ni se ti in asoi chu mei ba ka mei pali minga scholarship foundation din ni in a minga the Maple Batalia Memorial Scholarship for the Art ti ani a he scholarship hian South Asian Canadian meichia art le design lampanga bulchan turte kumtin mi pakhatal scholarship apizia ani kumsom pokomi Maple Batalia kha ladam se zong eng e zon na po ni se aril ru pe katumani phochuan thilro pui tak tak ala tinge yang ti aril hel omlawa a thian pakhat chuan mei pali thina chu pangpar apar vul tak tak ma a leya rabi ang ani ti ina soya apa po chuan mei pali chu alung hlu berle atil lawa anun chuan omzia ani lawa a hria thu soin engma lo mai nu che an ni a an angel mei pali chu kumkho a letle to lo tura laksak ani thote a soiba ka mei pali chu an chung ko zinga no pang berle an nau te ni ma se an chung ko member zong zong phor khom tu ani thu a soibok ani